Kan synod rem tih zawng tak khinin kan ri liak liak mai a ni. Nizan lamah khan kan sawi tawh a, kum 2000 hma lamah chuan kan synod in rorel teh chiam a nei lo heti lo hawi zawng hian KTP lampang te leh Social Front hmalakna te erawh chuan a lo awm. 2000 hnu lamah erawh chuan synod in heti lampang hi a hawi ta viau. A mite inthiar hlimna lam a hawi ta viau. A hnuaia hnathawk te phei chu inthiar hlim ngei ngei turin a duh tawh. Chutianga Synod-ina a ngaihmawh leh a vei em em hetia Kohhran hotena kan um zui te hi a lawmawm a. Khang zinga kan han tel te kha lawm kan ti tak meuh, kan van ti tak meuh meuh a ni. Inkhar pawh kan zai pawl ten hla tha tak mai kan kohhran hla thianghlim thianghlim tih kan han an rem kan han ngaithla a, tuna kan thusawi kal lai mek kan zu leh huam do beihpui te nena inrem tak mai kan Pathian hi Pathian thianghlim a ni a. Chumi ringtute chu kan ni. A ringtute pawh thianghlimna kawng zawhtu kan ni. Chumi nena inhmeh em em kan an ngaithla kha lawmawm tak meuh meuh a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Galatia khuamite hnenna tirhkoh Paula lehkha thawn bungruk chang 70 chauh in siam ila. Galatia bungruk chang bungruk chang 70. Tuna chinah hian tumahin mi tibuai tawh suh se, ka taksa hian Isua chhinchhiahna te ka pu si a. Korin khua mitin hna tirhkoh Paul lehkha thawn pakhatna bung thum chang 60 leh 70. Pathian in in ni leh Pathian thlarau nangmah nge a awm reng tih in hre lo em ni? Tu pawhin Pathian in chu ti khaw lo chuan chu mi chu Pathian in a ti khaw lo vang. Pathian in chu thianghlim si a, chu in chu nangmah ni in ni e. Lalpana thu kan zah tan a min sawmsak che rawh se. Amen. Tawngtai tum. Engkim ti thei kan Pa Pathian. Zainah hian hun tha hun lawmawm min kohhran hote min lo pe leh ta a. Zu leh huam do beihpui kan thlak mek chu a tawp zan min lo huai thleng ta a. Lalpa kan Pathian zanin kan hun tawpah hian zu leh hmuam sim a pawimawhna te kan ngaithla ho leh dawn. Chungah chuan Lalpa sawitute, ngaithlatute nangin min rawn pui la. Kawng hnih khat tal a zaninah hian hma kan sawn theihna turin kan zain min tanpui leh ang che. Kan sawi ang ang te, kan thinlungah thlarau thianghlim in nangin min tih nun sak la, min tih ngheh sak ang che. Kan sualna ngaidam la, kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Zanin chu kan hmanhmawh lo tlang mai thei a, inkhawm ban. Fellowship te pawh kha kan hman tawh lo viau mai thei a, zanlai hna tum kha kan ni deuh fur maiin kan ring a, zaninah inkhel World Cup final kan han thlir leh tak tak ang a, eng ang pawhin tlan thut thut sela, chak tak pawhin tlan sela, hah mai mai lo tur rual kan thlir leh dawn a ni. Mi fit rual ho kan han thlir leh dawn. Zuk leh buam in a tih buai loh rual kan thlir leh dawn. Chutiang khatiang chuan ka tlan vak lai ka ha tak tak a ni, ti hmel a awm dawn lo a ni. An ri leh bian bian mai dawn. Mi fit an hmu nawm thin a ni. Chutiang chu zalin a khawvel a thlir leh dawn a ni. An sawi thui deuh pawh chak awm awm mai a, mahse thlalak pang chu tikhan duh tawk ta ila. Zaninah hian Zuk leh Buang sim chungchang kan ngaihtuah ho dawn a ni. Nizan lamah te kan ngaithla a, tin vawiin chawhma chawhnu lamah te a medical lam side atanga thlirna kan ngaithla tawh bawk a. A nak a zen tu ngeiin an sawi a, an lo zai tawh dan, an hmuh tawh dan, khawi lehkhabu mi emaw a chhiar ni mai lo. A tak taka hmuh chat chat, zawh chat chat atanga hmuh kha vawiin chawhma lamah te, chawhnu lamah te kan han ngaithla a ni a. Lawm khawp mai a. Zainah hian chumi chhunzawm ka kal zelah chuan a sim lampang kan hawi ve leh thung dawn a ni. Khawvel ke pen ruala ke kan pen dawn chuan zuk leh hmuam tel lo nunphung kan neih vat hi ngai tawp mai a ni. Mimala a ngai a, chhungkua a ngai a, khawtlangah a ngai a, ram hian a mamawh tak meuh meuh a ni. Khawvel ke pen ruala hma kan sawn dawn chuan infiamna lamah a ni emaw, eizawnna lamah a ni emaw, zirna lamah emaw, Mi fit kan nih tak tak dawn chuan zuk leh hmuam lama kan fihlim. Kan nunphungah zuk leh hmuam tel lo nunphung kan neih hi a tul em em a ni. Hei zuk leh hmuam simna leh inthiar fihlimna hi a kawng hrang hrangin a sawi thei anga tiang hian sawi ta ila ngem. Mithiamte chuan mihring hi chi hrang hrang an then a, vawiah tleirawl zingah hei ka sawi thuak tawh mar chu e kohhran helaiah kan la sawi loh vangin ka repeat deuh thuak ang lawk a ni helai te. Mithiamte chuan mihring hi hlawm thumin an then a ni. A hlawm khatna chuan Eng ang pawh ei in sela, hrisel reng, tha reng mai, dam reng mai an awm a ni. Example te pawh hi sawi tur a awm ve nual tho mai a, kan vengah pawh example han sawi mai han sawi mai tur te pawh ka nei a, kan thenawm pa zu reng mai, pak reng mai, mahse kum sawm kaw chuang zet dam a awm ve tho a ni. Chu eng ang pawhin ei in sela, Dam reng mai rawng ve tlat. Kan tet laia kan kawm chhak pa chu a hming sawi lo ta ila, tlai tin zun in tih thei a ni. Kum 90 dam thleng tho. Chutiang mihring chu an awm tlat. Mahse khaw khatah hian veng khatah mi tam an awm thei ngai lo chutiang chi chu. Mi tlem te an awm an ti a ni mithiam ten. Tin, a hlawm hlehna ve thung chu Eng ang pawhin insum sela, ei leh inah pawh fimkhur sela, insum ṭauh ṭauh sela, insawi sel reng mai, ka chuti kha ti ti reng mai in an tir zur deuh zut mai, damdawi lam deuh reng mai an awm ve leh tho. An ei in eng emaw insumna lampang khan hriselna lamah thu sawi thui thei tak tak lo. Mahse chutiang chu veng khatah, khaw khatah mi tlem te rawh an ti leh a ni. A hlawm thumna ve thung erawh chu kan ei leh in a zir a, hrisel a hrisel lo, dam rei a dam rei lo kan ni ta a ni. Chu chu khawvel mipui mimir a nawlpui hi kan ni ta a ni. Nichina kan sawi hlawm hnih ho kha chu mi bik mi tlem te an awm a ni. Khang ho kha mi tlem te an awm. Tute nge zawn chhuah pawh an harsa mai thei zawk a ni. A nawlpui erawh chu kan ei in avanga hrisel a hrisel lo kan ni ta tlat mai. Chuvang chuan kan ka chhunga lut hian awmzia kha nei ta em em mai a ni. Kan ei in a zir loh chuan rei lo te ah thih a ni mai a, dam lo a ni mai, thih kha a ni mai a ni, a nawlpui ho chu. Chutiang a nih avang chuan zu leh hmuam hi kan thihpui te tawk tawk a, kan thih tam zia te pawh vawiinah te kan ngaithla tawh a ni. Zu te pawh kan thihpui nasa, damdawi te pawh kan thihpui nasa, mi pakhat ang eng ang pawhin ei in se tih ang kha mi nawlpui kan nih tlat lo avangin kan thi ta zawih zawih mai a ni. Pawi tlat. Chuvang chuan kan ka chhunga lut hian thu a sawi em avangin mipui nawlpuiah hian heng zu leh huama te, ruihtheih thilah te pawh hian kan inthiar fihlim kha pawimawh ta em em mai a ni. Pathianin mihring dam chen tura a ruat kan dam thlen theih nan kum 70, kum 80, kum 90 kan dam thlen chho theihna atan A tia tih mak bawk a ni ta a ni. Inthiar fihlim kha. Chumi a nih loh chuan kan dam thleng dawn lo. A hun hmain kan liam kan liam mai. Thlanmualah kal teh thalai vui liam kan va ngah tawh em? Keimahni vengah ringawt pawh, keimahni thlanmualah ringawt pawh. Kum 70 chung lampang hi chu tlem pharh mai. Pawi tak a ni. Pathianin mihring dam chen tura ruat dam thleng lo maw? Ei in a zir loh avangin eng emaw thil dang khatiang vang pawh ni lem lo a natna dang van bui vanga tawh kha chu awm ve tho tho, thih pawh accident eng emaw te pawh awm ve tho tho, marawh chu kha kha chu thu dang ni ta se a ni. A nawlpui kan thih dan hi tun dinhmunah hian a lungawi thlak loh em em a, chuvang chuan Kohhran hote hian helai hian ngaihtuahna kan hman tak tak a ngai a ni. Zu leh huamin chemical hlauhawm a pai hnem zia te vawiin lamah te kan ngaithla. Khatiang a pai tih hre reng chung khan cancer natna hlauhawm tak tihdam hlei thei lo thlentu, thlen ngei ngeitu te pawh ti ta ila, a pai tih hre reng chung khan kan la ching reng mai te, heng te fel lo tak mai nia, luhlulna dik lo a ni. Chuvang chuan kan inenfiah ngai em em. Kan inthliar fel ringawt chuan mihring dang chen tur pangngai kha kan pha dawn lo, ka lai chen kha duh tawk leh ang. Tin, nu leh pa lam hawi lawk ang. Kan fate naupang te vangin i inthiar fihlim nghal hmak ang u, i ti tawh lo ang u. Nizana kan sawi ang khan a ti tlu tu a i chang lo ang u. A ti tlutu nih kha a pawi lutuk a ni. Hei nu leh pa tam tak te hianin kan sim a ngaih em em na chu kan fate kuhva lei turin, meizial lei turin, sahdah lei turin kan tir a. Nu leh pa ina an tirhna lam hi chu naupang ngaihah chuan sual kawng a ni thei lo. Nang chuan ti ve suh aw pawh ti ti mai la kan tih chuan kha pawi a, cigarette bawm khat va lei teh, kuhva sawmnga man va lei teh, sahdah chu ti man tuibur a sial va lei teh ti reng mai kha chuanin i awm lohna mualah khan a zuk ruk ve mai loh nak a, a hmuam ve mai loh nak a, thiante nen a inhmu khawm anga a ei ve diam diam mai loh nak a. I kawh hmuh tlat a lo. Fa te vangin sim ngei ngei tur a ni tawp mai a ni. I fa kha drugs leh hi ka a luh i duh loh chuan sim tur a ni tawp mai a ni. Tin, KTP huaitute, zain chu ti diam, KTP huaitute ti deuh kher ang, Sunday School zirtirtute, kei pawh KTP huaitu ni reng thin ka nei, over thak thleng. Sunday School zirtirtute he lai hian kan in enfiah ngai lutuk. Naupangte hmuh lai rengin zuk tulh tum hi kan ching tlat hmun tam takah. Hmun thenkhatah chuan pawl te an va la a, an la zo a, thiante nghah pahin khawi lai emaw naupangte hmuh lai rengin an ding khawm an lo pak mai. Fel lo tak a ni. KTP inkhawm kan vang a, Biakin gate bul lawkah an ding khawm a kan hruaitute. Hetah naupang zawk tena kan ngaihsan em em kan chho en te khan cigarette an phawrh a, an tan a, an zu phu laih laih mai. Keini hruaitu tena kan tih chuan hei hi tha lo ania pawh ti ti mai la, engtin nge an awih teh lul ang. Kan advertise lo kan thil tiin kan zuar lo ti ve rawh u a pawi lo kan tih na a ni tlat. Chuvang chuan KTP hruaitute, Sunday School zirtirtute kan sim thei lo a nih pawhin biakin kawt velah maw gate bul bawr velah thalai dangte hmuh thei turin, naupang dangte hmuh thei turin i ti lo hram hram ang chu chu pawimawh lutuk a ni. A dawt leh chuanin changkangna leh hmasawnna duhna avangin kan inthiar filim ngei ngei mai. Hei tunlai khawvelah chuanin thalaite zingah hmuihmai nalh tak tak kha an lo chhuak zel a, tunhma kan zaithiamte kha chu kan siam pakhat khan a tia min chu sawi lo ta ila, kan zaithiamte lah chu mipui hman an zai ve bawk a, An an zau zawk pawk leh an ka chhung bal lang chiang ting mai a ti thin a. Mahse tunah hian kan ni tawh mang miau. Kan thalai ten an zai an an tawn tawn a, an ka chhung a thianghlim sarh tawh mai a ni. An ha fai mawi tlat. Hei hi an nalh em em kan hmasawnna duhawm lutuk a ni. Chuvang chuan changkang zel turin, hmasawn zel turin i inthiar fihlim tlat zel ang u. Changkanna leh hmasawnna in a rawn ken a ni bawk si. Zawk leh huam ti chu kan lo che tawp nge nge. Kan vengah pawh khuan sanitation lam kan nei a. Inrin nitin khawlai an fang ngei ngei a, tin a kar lakah pawh khawlai an fang deuh reng a. An an hla chu khang zu leh hmuam ti ho ina an kuhva eina vel te an meizial tum an paih te khang kha hmuh tur hi awm deuh reng mai chu khawlai ti tawptu pakhat a ni a. Min an phiat hliau hliau reng a, i hel paih mai kha khawlai ti bal tu a ni tlat a ni. Tunah phei chuan tourist ho nen kan lo khawsa tawh bawk sia, kan fai thun lo au pui lo au pui tawh mai bawk sia, khang kan chet tawp ta eng emaw kha an hmun hmu mai tih hlauhawm ve riau tawh a. Chuvang chuan i khatiang tih kha chu eng nge ni, faina khan a ngaithei tawh lo, tunlai kan faina hian a ngaithei tawh lo, hmasawn nan, changkan nan heti lamah hian kan inthiar fili mi a tia kan tih mak mawh a ni. Tin, rawngbawlna zau zawk atan zu leh hmuh hian min min disqualify tlak loah min siam tlat hi pawi. Kan Synod Choir te, kan Mizo Choir te ngei ngei pawh kha ania, Sap ramah te rawn an bawl thin a. Sap rama rawn an bawl dawn chuan tumah in zu leh hmuh tih loh tur chutiang khatiangin Infuih fo ni mai mai ni. Mizoram an han chhuahsan atang chian tum an tih tawh loh tur. A then an bathroom an lo ti ru vei rawl nen. Khatiang thawm te kha, khatiang ti ti te kha hriat tur awm thin a ni. Pawi em em. Hnam dangin an ngai thei lo. Ti lo tur an ngai tawp. Chuvang chuan Mizo ten khami kha rawngbawlna nen ham kawp kan tum ru reng mai hi kan kalsan a hun em em a ni. Rawngbawlna zau zawk atan he thil hian min ti fit lova tlak lo ang min siam tak meuh meuh a ni. Chuvang chuan India ram ril zawkah rawn kan bawl zel thei nan, ram dangah foreign-ah rawn kan bawl zel thei nan zu leh hmuam laka inthiar hun himin i inbuatsaih bawk. Hei tunah hian kan thalaite foreign lama rawn bawl an awm an awm tawh mai. Tunah hian Muslim rama rawn bawl te pawh hi eng emaw zat an awm a ni, kan Mizo nula tlangval te. Khang ho tan kha chuan a chi dawn miah lo a, kal tum ve ngawt ta ila kan zuk buai ru viau tih te kha hlawm ta a ni. Chuvang chuan zau zawk a ke kan pen nan, rawng kan bawl nan kan inthiar fihlim a ngai tak meuh meuh a ni. Awle tawi tein engtin nge kan sim ang ti ta ila heng engtin nge kan sim ang? Chutah chuan Zuk leh hmuam hi nu leh pa atanga kan inthlah chhawm a ni miah lo a, sim theih loh a ni lo va ni tih kha rilru an vawng phawt mai la. Natna thenkhat chu vawi lamah te pawh an ngaithla mai thei a. Nu leh pa atanga inthlah chhawn thil hi awm tlat a ni. Hei blood sugar nei lang lo tawh chu a chhungkua hian tian a kal a kal mai eng ang pawhin in veng mah se la an kai tho mai a ni. Kan thiannu pakhat kan thawhpui thin pawh hi a nu a thi tawh a, zunthlum avangin a pa a thi tawh bawk a, tin a nu pa a thi tawh bawk a. Tin, a farnu kha thi tawh bawk a ni. An chhungkua khan amah chiah kha a dam tawh a, kha ho an thihna chhan bulpui ber kha chu natna hrang hrang chu nei kawp bawk mah sela, ih, zunthlum natna ina a kaihhnawih chho zel, zunthlum atanga inṭan chho zel kha a ni ta a ni. Khatiang a nih vang khan hlauthawm ru a, a la nih hma hauh khan a intir thin ni, kan in check up leh lawk tiang a ti thin a. An entir a. Chuan inven dan tur te pawh an lo hrilh a, inkhel thin tur te, TV khel thin tur te pawhin hei taksa tana, taksa exercise atana tawk tur awm awm deuh te ti khan an lo kuah hmuh thin a, tin damdawi te pawh an lo chawh thin a ni. Ti chho hauh hauh a, a tang a ni. Khami nei ve lo tur khan. Mahse kha blood sugar kha dan hleih theih an ni tlat lo chu. Zin lam atanga lo kal kha ni tlat a nei daih tawh tunah pawh hian a kha ni tlat mai a ni. Chu khatianga heta thlahtute atanga thisena lo kal a nih kha chuan dan a har tlat a tih tak tak theih mang lo a ni. Amaherawh chu zuk leh hmuam addict a nge a ni zuk chakna kan neih ang chi a kha lo thei lo a min tur tu a kha engmaw inkhawm kan rei deuh a zuk kan chak tlat mai na ang chi kha khawi lai emaw committee kan han nei rei deuh a tih leh thawi thawi kan chak tlat na ang chi kha maw kha kha chu inthlah chhuahna atanga lo kal a ni ve tlat lo. Aw, dan chah theih a ni tlat, tih tawp theih a ni tlat. Chuvang chuan a lo ti laklawh tawh tan pawh kan thluakah chuan khami edit na khan eng emaw chen chu bu a khuar a ni. Amaherawh chu chu pawh chu awm sa ni lo a, awm chawp a ni a, tih fai theih tur a ni a, tih reh theih a ni tlat a ni. Chuvang chuan chumi rilru pu chung chuan Ka thlah thei ang tihna thinlung hi neih phawt kha pawimawh ber mai a ni. Tin a dawt leh chuan hemi chakna hi a reh dawn tih kha chian a reh dawn tih kha chian phawt tur a ni. A reh dawn tih kha chian phawt tur. Dam chhungin ka khan min luah reng dawn lo. Kan kalsan atanga rei vak lo ah zawi zawi a dal tial tial anga dal tial tial anga a reh mai dawn tih kha rilru a vawn tlat tur a ni. Nghei thei lo tura inngaih tur a ni lo va, mi tam takin an nghei thei a, an bansan a, an kalsan a, an kalsan hlen thei a ni. Chumi zingah chuan tel tura inngai hmawk ila chu chu pawimawh a ni. A tirah hrehawm deuh mahse a reh dawn maw? Insum reng a ngai dawn lo. Zuk chakna kha tirah rawn na viau pawh ni se reh hun a nei dawn tih ka hriat reng tur. Nimin lamah kan upa te bulah kan inkawmkhawmna lamah chuan ka sawi uk tawh a. Kan vengah pa pakhat officer lian tak a ni nghe nghe a. Zu leh hmuam chhum lo chat lo a ti zar zar mai hi a ni. An inah kan leng thin a, TV te kan en thin a, TV nei hmasa kha a ni a. Ashtray hi an han hung ata khan a bulah hian an hung chat mai a, rei lo te hian khat mai a ni. Hetah cigarette nen, kuhva nen, lighter nen ti han chhawp ran reng mai a, ti talh talh reng zawng deuh pat mai a ni. Chu chuan bansan duhna thinlung kha an nei ta, an nghei ta. Amah pawh kha a in ur nasa khawp, a in buatsaih nasa khawp mai a, a khum lu ah khanin thuziak lian tawk tak te kha va tar a ni, tum ruh tawh a ni. Engemaw chen kha tum thin a, ti thei lo leh thin a. Khami tum kha chu a tum ta tak tak a, tah chuan vawiin atang hian Pathian hmingin meizial ka nghei e tih kha tar ta kalh mai a ni. Tichuan an nghei chho ta, a nghei atanga chawlhkar khat vel kha chu awm ngaihna ka hre lo a ti. A tua sawi ve dan chuan, Awm mai lai ka hre lo a, inchhungah ka lut a, ka chhuak a, ka va hawi thin, ka lut leh thin, ka thu thin, ka tho a, ka kal leh thin, ka vir sek mai a ni. Chutiang chuan chawlhkar khat chu khami a mi rawn thing let a kha, a chakna lo chhuak kha awm ngaihna vak ka hre lo. Char leh room ah ka va lut a, ka pawt thla hreh si a tih ka thil tan kha, ka pawt thla hreh si. Ka va chhiar a, ka chhuak leh thin a, khatiang khan chawlhkar khat ka hmang a. A chawlhkar ning a lo nia, a lo ziaum ta hret a. Engemaw chang chuan ka tih ngaihna hre lo hian thingpui fe te ka va bar e tia lo, eh, a buai ve khawp mai. Thingpui fe han bar kha a zia za ber hian ka hria tia. A chang chuan hei awm sawm engemaw te kan ti thin a, thil dang eng an chhuak thei lo a, thingpui fe a zia za berin ka hria tia. Tichuan chawlhkar hnih lo nia zuai hret a, tikhan a lo rei deuh a, a zuai leh hret a, tikhan a zuai chho ta tial tial a ti. Tichuan a lo rei deuh chuanin tikhan e khami khan an thin let reng tawh lo khan han do harsa tawh lo khan a nun kha lo kal thei ta, a sim hlen ta a ni. Chuvang chuan khatiang khan a tum tak tak chuan an lo fight a. Mihring tana thil kan tih reng reng a pawimawh ber chu kan tumruhna chiah hi a ni. Mihring tumruhna kan neih chuan thil harsa harsa lutuk hi a awm lo. Tu te emaw an tih theih loh pawh hian ti thei tlat. Chuvang chuan sim tumna neih kha pawimawh em em a ni. Tirah dawt leh chuanin vawiina kan kalsan hi a tawk chiah. Ngaihtuah thui vak tur a ni lo. Vawiina kan zuk lo kha tawk chiah. Naktuk ka lo leng a, vawiina lo ni leng a ti khan a tawk leh chiah a ni mai. Vawiina kan kalsan kha a tawk chiah zel a ni. Nakinah nikhua lo reng a, thla lo veng a ka ti leh tho ang a tia inngaihtuah buai vel a ngai lo. Vawiina tan zel maw kha kha pawimawh a ni. Tin, a dawt leh chuan sim nghal hmak hi tha ber. Zu leh hmawm sim tum hi an sawi danin chi hrang hrangin ka hre ve nual tawh a. A then chuanin bawm khat hi mi hnih tlak kan tum phawt ang a, chumi dawt lehah chuanin pahnih velah tlak thlak kan tum leng a ni khatah tichuanin ka nghei thei ang an ti a. Khatia tlema in reduce hlek hlek a khatia tih tum kha chu eng emaw chen chuan han ti tla hniam ve thei ngei mai a, mahse hlawhtling tak tak kha a lo har a ni. Sim nghal hmak, thla nghal hmak mai le vawiin atang hian tih nghal hmak mai kha a pawimawh tlat a ni. Khatiang ti ho kha tum tak tak ho an lo ni duh deuh nge nge bawk a, khatiang ho khan hlawhtling thin tum ruah ngai tih a ni chu. Tin, nichinah khanin nu leh pa te KTP Sunday School zirtirtu tih kha kan sawi up tawh a. Umm, nu leh pa mawhphurhna lam tlem han sawi leh lawk ta ila ni. Hei nu leh pa te hian kan fa ten zuk leh hmuh an tiam tih hi chi ka ngai em em mai a. Chumi kan chik loh chuan kan hriat loh hlanin an lo zu ru a, an lo huam a, an lo ei a, kuhva te pawh kan nge ni kan ngai liam vel mai mai a nih chuan kan hriat hnuah pawh kha kha a lo pawi ta a ni. Chuvang chuan chika Engtiangin nge a tih loh theihna atan ṭan ka lak ang? Inben ngawt, invuak ngawt a ni mang lo. Chu chu ngaihtuahna kan hman ngai khawp mai a. Hei, ka thianpa pakhat chuanin an chhungkua kha zu leh hlawma fihlim niin a inhre si a. Tin, an inluah vel reng reng te pawh kha fihlimin a hre bawk si a. Tlai khat chu tia tukverh a kan dak hi meizial rim hi ka hre tlat mai a ti, cigarette rim hi ka hre tlat mai a, umm engti zia nge chu le, kan inhnuai te lah cigarette zuan awm bawk si lo, keini chhung lah awm bawk si lo, ka ti rilru a, mak kha ka ti a. Chutah kan hawi kual a, ka fapa hi a room zawn Varanda lo chhuak a tui ti em em mai a lo zu vang vang mai ka zuk hmu ta ti. Ka thinrim deuh khawp a ka au nghal tep a ti. Eng a sikret hi zu khan tian vin nghal mai a tum a ka insum ta ka luhsan ta ti. Chuan ka ngaihtuah vang vang a engtinge ka ti ang aw ka ti a. Chu zuk leh hmuam hi ruih theih thil nen a inzawm a ni tih kha a hre chho ve tawh bawk sia, tleirawl ten an tih kha pawizia kha hre ve a ni. Chuvang chuan tih dan tur kha ngaihtuah ta vang vang a, a fapa chu koh ta a ni. Hei chutiang khatiang chuan cigarette i lo zu thin a, cigarette zu ka duh loh zia i hria a. Chuvang chuan i bansan hma chu Kei chuan i rualin chaw ka kil tawh lo vang a, chaw ka hmei. I vansan hmun hmunah chaw ka ei leh ang, a ti ta. Tichuan, chhung inkhawm te kan han nei a, chawi an siam a, an han kil sap sap a, kei chu ka room ah ka lut a, Bible ka chhiar a, tawngtaina hmun, ka fapa tana tawngtaina hmun chu ka hmang ta. Tiang khanin chawi a hun apiangin ka ti ta zel a. Chu chuan hna chu lo thawk khawp mai a ti. Chhuan tam ka hmi hman lo. Ka fapa in, Pa, lo ka rawh chuai tawh rawh, chuai thei tawh, min ti a min rawn kawh a, a sim thu a bansan thu kha ka rawn hrilh a. A hnuah tikhan chaw chu kan ei ve ta. A ti tak tak nge tak tak lo tih kha ka chik zui leh ta ti. A thiante atanga hriat dan ka ngaihtuah a, tin, chubakah chuan hetia han inhnaih deuh pawhin meizial rim an awm em, meizial zukna rim an awm em tia kan chik khan leh an thiante atanga kan zawh uk pawh khan a sim tak tak a ni tih kha ka hre ta. Tifuh hi ka inti em em a ni tia ni. Chu chutiang chuan nu leh pa ina eng to a tih tak tak a tih kha A pawimawh lutuk. Mahni pawhin a hlawm tur in huam khawp a, khatia ṭan lak kha a lo pawimawh lutuk. Ruihhlo ah pawh hian chu bawk chu pawimawh em em a ni. An sawi kai thu chu chak khawp mai ruihhlo an lam rih zauh chuan ruihhlo ah pawh hian khatiang an kal hmang a nu leh pa ina an um zui vat, an fa ten awm chilh nghal chawt a, An vei a ni tih an lantir a, an hna eng emaw hna tul dang te pawh bansan an faten buaipui ngat chuan a tawn a tan tir an hriat bawk chuan awmzia nei ngei mai. Chutiang chu kei pawhin kan chhungte, kan vengte khawi khawi emaw sawi tur ka hre nual a ni. Chu nu leh pa ina khatiang rui thei thil zuk leh hmuam kan faten an ti a ni tih kan hriat a, kan buaipui a, kan vei a, an sim theihna atana Eng emaw tiang ngaihtuahna kan hman a tan kan lak vat hi pawimawh em em a ni. Chu chu he zu leh hmawm do beih puiah hian ngaihtuah zui atan i hma hmuh nu leh pa in i thlir liam tawh lo ang. Kan fa ten an lo zu ni maithei, an lo ei ni maithei, an lo hmuam ni maithei, thlir liam lovin a tih dan kha kan ngaihtuah vat ta ngai a ni. Tin. Hei, nichina kan sawi tak ang khan naupang lampangah hi chuanin i fihlim tak tak hi kan tam chho ta khawp mai a, khawpui lamah te pawh khuan a nia lawmawm khawp mai a. I chutah chuanin kan sawi leh duh chu fate pawhin mawhphurhna pawimawh tak kan nei a ni. Nu leh pa te hi chuanin an lo ti rei tawh a, an lo ti lak lo tawh a, sim hmar an lo ti ve leh thei ta a ni. Khatah tak mai khan fate nula tlangval naupang te pawh kan lo pawimawh leh ta a ni. Chutah chuan nu leh pa, pi leh pu te hian tu leh fate thu hi kan lo awi leh em em mai hi lo ni a. Kan veng apa pakhat chu sim a tum thin a, a sim mai thei lo a ni. An ti tlem thin ni chuan kan sawi deuh khan an ti a thla thla te chuan sim thin ti leh thin a, an ti leh vel leh khan ti khan a zawm leh char char bawk si. A tu pawhin ka tum peih tawh lo te a ti a ni. Mahla chu fate an rawn lei kang chho a, lehkha te an rawn thiam a ti khan thil chinchang an rawn hre chiang a. A that loh zia te kha an awm man chiang ta em em mai. Chutah chuanin a fanu lehkha thiam tak mai khan, Pa, i sim loh chuan pa kan nei rei lo palh, chuvang chu sim vat rawh. Tichuan i chuak te, i taksa te tha lo a awm em tih investigation hmangin kan check nghal ang. Tiang nawr ta tlat mai a ni. A fanu ina kha tian tih kha chuan pa thinlung a thawk ta ta tlat, pa kan nei rih lo palh tih kha pa thinlungah a ring tlat a ni. Sim lo sela chu an sawi ang kha ni tak tak mai thei tlat a. Doctor Thana ten an sawi ang khan cancer leh eng emaw khan a ti buai thuai ang. Marawh chu khatia fanu tena kar ta na na kha chu a sim ta sim nghal ta hmak mai ni ve bawk a na. Sim hlen ta vang vang mai a. Thleng hian a ti leh thawm ih a zu leh te a ei leh hmuh tur a hmu reng reng. A ti tawh lo ve khan vai thlah nghal thak Khatin kha a ni ta. Tunah hi chuan tiang doctor ah te pawh uluk takin a fate a in check up a, tikhan hei hi en leh ang, hei hi en leh ang an tia tikhan an in enkawl chho ta. Chutiang chuan ṭan an la chho ta. Vawiin thlengin a ti leh tawh ka hriat tur awm tawh lo a ni. Chuvang chuan ṭhalai te pawhin kan nu ten kan pa ten an la ti reng nih chuan homework ei nei ang nu leh pa ten an tih chuan A bansan tir tu ah tal kan ṭan ngai nei. Chumi ni lo chuan nu leh pa i nei rei bik lo mai thei tlat. A hlauhawm tawh. Aw, a hlauhawm dan kan ngaithla nasa tawh a ni. Tin, zaninah hian khan a simna lam a ti tawp te lam ringawt kan hawi a. Pawimawh ber mai chu tleirawl te thalai la tan pawh a la ti lo kan nei chuan inchhirna neih loh hi a hlu em em zawk a ni, rohlu a tling a ni tih lai hi a ni. Inchhirna nei lo turin i tang ang u. Tleirawl te pawh, naupang te pawh inchhirna nei lo turin i tang tak meuh ang. Min an lo tih loh loh tawh chuan sim a lo har, inchhirin a sawt thei tawh lo. Vawiinah naupang ho te pawh cancer i an zai lai lem te kan entir a, hei upa Doctor Thanchungnunga'n a picture te an zai lai ngei mai kha min pe a, kang te kha vawiinah projector ah te kan entir a ni. Aw, hmuh hrehawm khawp mai, naupang te pawh an check ru deuh tlak tlak a ni. Tiang biang te ka chhung maw kan sar sawr bawk nasa lutuk an zai te khabe rawn paih te kha hnuai zawng zawng an paih phah te maw khatiang chi kha rapthlak tak tak kha tam a ni. Khang ho kha chuanin an sim ngawt ang mahse an sim hun kha a tlai tawh a ni turu. Khatiang ngai lova maw? Khatiang ngai lova inthiar fihlim kha ni hlu em em ro hlu tling chu ni. Sum leh pai a hau tak zia te pawh nizanah kan ngaithla a. Mimalin an sen hnem zia te, ramin an sen hnem zia te kan sawi a ni. Zu leh bawm tih miah lo kha rohlu sum leh pai zawk pawn a lo tling reng a ni. Hriselna chungchanga inchhirna tur neih lo kha rohlu a tling a, sum leh pai ah pawh rohlu a tling tak meuh meuh a ni. Hlawh lohna a ni zawk a ni. Aw, pun belh zelna, hlawk hlangna tak tak a ni inchhirna tur neih loh hi. Chuvang chuan chu lampang chu i focus tan ila, chu lampang pan chuan thalaite tleirawl te i kal ang u. Tin, Pathian tih chhuan thar kan din a ngai tak meuh meuh tawh a ni. Hei chu leh huamin min tihbuai nasat zia kan hria a. An survey atangin 58 lai maiin Mizoram mipui 58 laiin zu leh hmuh kan ti a ni tih te pawh kan sawi a kan ngaithla tawh a ni. Khatiang thawk khan min chian nasa. Tin, ruihtheih thil la ni se a kalkawng kan nia kan ti a Mizoram hi maw? Ram dang nena, state dang te nena eng nge ni tawlh kualna kalkawng te kan lo ni hi pawi em em mai a. Chuvang chuan ruihhlo lamah te pawh kan fihlim lo zia te kan hria a. Zu lamah lah ni se tikhan a thihpui pawl kha kan pum chho zel mai a. Kan thalai duhawm tak tak zu avanga an thi chho zel a ni. Sorkar report ah zu avanga thi hi tam lo mahse mipui nawlpui hian zu avanga thi an tam tih hi kan hmuh leh kan hriat dan in tlat a ni. Mipat hmeichhiatna lamah lah ni se kan fel lohna a lo lang zel a. HIV aids kai an lo pung chho zel bawk nen. Tunah hian kan dinhmun eng ang chiah nge ni? Ih, a nasa chho ta viau mai a, mipui vantlangah a darh tawh tih te hi kan mithiam te, min hrilh dan te a lo ni. Chutiang te chu kan dinhmun a ni a. Kan pian dan kawngah hian kan piang pung lo tih hi a lo ni ve leh ta zel bawk a. Kan piang pung lo. Ih, National Family Survey hnunung bera an sawi danah chuanin Mizo nu pakhatina nau hrin hi pakhat point pariat pasarih total fertility rate a nei a. Nu pakhatina nau a hrin chhuah a nge ni chaw rual kha pahnih pawh kan pha lo a ni. Aw, lo hniam khawp mai a. Hei mihring hi kiam lo tur chuan nu pakhatina nau a hrin a kha pahnih point pakhat tal anga chaw rual thei ngai an ti a. Kei chu pahnih pawh kan pha lo a, pakhat point pariat pasarih kan nia. Chutiang anga pahnih point pakhat pawh tling lo a nih chuan chu hnam chu hnam ral thei dinhmun a ding tih kha lo ni ta a ni. Chu kan pian phung atang pawn, kan pian dan atang pawn hnam ral lam pan tih a sawi theih te kha kan lo ni ta tlat mai a ni. Kan pian danah pung lo ral lam pan mek. Niin mithiam ten min chhut a, zu te chu ruihhlo HIV avangin kan thalai tam tak chhungkaw din hlei thei lovin an awm a. Inneih hunah inneih ngaihsak lovin, aw, chi thlah hunah chi thlah lam hawi lovin khatiang te khanin an awm mek a ni a. Mithi zingah lah thalai kum 15 atanga kum 50 pakua hnathawk a chhawr rual thah ang chi a kha a tam ber an han ni zui hle a. Chu chu kan ram dinhmun a ni a. A thim zawng ngaihtuah chuan kan hmabak hi a eng lo mawi aw tia indawm kun tlawk tlawk thei a ni tlat a ni. Hetiang dinhmun a nih avang hian vawiina kohhran te hian tih tur kan nei. Ngawi renga min run mek tui thlir liam mai thei kan ni lo. Mimal tin te hian tih tur kan nei a, chhungkua hian tih tur kan nei a, kohhran pawhin tan lak chho zelna tur kan nei a ni. Pathian ṭih chhuan thar kan din a ngai tak meuh meuh a ni. Biakin level a lang a, biakin level a lang mawi mai ni lo maw? Kan awmna apianga rintlak, rin theih, Zu leh hmuam ruithei thil laka fihlim chutiang mi chu kan inchher chhuah mawlh mawlh ngai a ni. Tin, kan beihpui thlak mek a ni bawk a, zu leh hmuam laka fihlim hi Kohhran ho te hian a bat a kan bat a ni. Inti leh lawk teh ang. Hei chanchin tha kan dawn atanga han ngaihtuah chuan a rei ve leh ta viau mai a, kum 130 chuang a lo ni leh tawh a. Kohhran ding tirah khan Mizote chu kawng engkimah dawm ngai, zirtir ngai, chhawmchhuah ngai kan nei a. Khawvel thilah mihring hriselna kawngah zirna nunphung hrim hrimah kan la maw. Faina leh thianghlimna lamah te pawh eng nge ni beisei san theih kan ni lo a ni. Tun dinhmun kan thlir erawh chuan kawng engkimah hma kan sawn a, ramin hma sawn a, kohhran pawhin hma sawn em em a ni. Siangpuma kan hmalakna te hi a pui tawh nia. Kan thawhlawm lah ni se e a crore tel tak meuh in ti khan kum tin kan han khum chho zel a. Ram chhung kan hmalakna a pui tham tawh maw? Tiang khanin kan rawngbawlna pawh a alh chho zel. Ram pawn lamah field hrang hranga kan hmalakna kan rawngbawlna te pawhin hma sawn zel lawmawm tak meuh meuh a ni. Kan rawngbawlna a ropui. Pathian khawngaihna a lo thleng zel kan hmu zel ka ni. Kawng hrang hranga kan hmasawn a sawi dawn ila sawi fe tham awm. Ramin a hma kan sawnna tam tak a awm. Kohhran a hma kan sawnna tam tak a awm. Sawi tur a tam a ni. Kan sawi seng lo ang. Chutih laiin kan hmasawnna kum rang ranga awm te rena inhmeh lo kan kalsan theih loh chu zuk leh hmuam hi a ni tlat a ni. Eng emaw zat hi chu lo ti tawk hi awm ve reng mahse a hriatthiam thei ni. Amaherawh chu India ram state dang te nen maw kan thenawm te nen kan state dang te nen han inkhai khin a, a sang pawl kan ni reng mai hi chu a fel thei lo a ni. Heti lamah hian hmasawn kan ngai. Kan ram hmasawn dan nen Kohhran hote rawngbawlna kan hmasawn dan nen a intu thei lo a ni maw. Chuvang chuan. Kan hmasawn dan kha eng nge ni? Belh chian dawn lo tlat. Tunah hian kan muan chhuah dan te leh kan hmasawn dan te ram dang atang ten an hmu a, rawn luam in rawn zir chian te an chak thin. An lo kal a, i hmuh hrehawm maw? Midang te tana hmuh hrehawm zia eng eng emaw kha lawm leh tlat thin. A bikin kan zu leh hmuh mah bawk chu. Chuvang chuan. He lamah hian ṭan kan lak a ngai tak meuh meuh a ni. Kan Pathian thuin, Pathianin kan nih thu te, kan taksa Pathian chawimawi tur kan nih te, thianghlim tura koh kan nih te min hrilh a. Kan rin Pathian thu nena sawi rem har tak kan kalsan thei lo hi chu Kohhran hmasawn dan nen khan a inmil thei lo a ni. Pathianin kan tih khawlo man hi tunah hian Mizoram hian kan tel mek ti ta ila kan sawi sual lo mai thei a ni. A chhan chu engvang nge? Pathianin tu pawhin Pathian in chu a tih khawloh chuan chu mi chu Pathianin a khawlh a ti khawlo. Pathian in chu a thianghlim si a, chu in chu nangmah in ni e. Kan ti khaw lo mawlh mawlh tlat alawm, kan ur bal alawm, kan chuak kan chuak te pawh aw, kan hmui hmai te pawh. Kan ti khawlo mawlh mawlh a turin kan fah mial mial tlat alawm. Chu in chu nangmahni in ni e, Pathian in chu a ti tlat mai ni. In tih khawloh chuan chu mi chu Pathian in a ti khawlo ang. Pathian thu in lo sawi lawk vek tawh ni. Chuvang chuan kan tuar ta ni. Kan cancer ta maw? Cancer ah kan sang em em ta reng mai ni. Chuvang chuan khati zawng te pawh khan kan ngaihtuahna kha i siam zel teh ang u. A tawp berah chuan hun kan hmang rei leh ta viau mai. Tirhkoh Paula chuan, Tuna chinah tumah min tibuai tawh suh se, ka taksa hian Isua chhinchhiahna te ka pu si a, a ti. Hetih lai hian Rom hovin sal leh sipai an chhinchhiah te nen an an chhinchhiah nan an taksa ser do khawpin thir rawh linin thir rawh lin sa takin an dep thin a ni. An taksa kha an va dep thin a, ser do khawpin an na dawn ngawt mai. Chutiang deuh chuan sakhaw thenkhat chuan an Pathian hming tein taksa an chhukai bawk thin a ni. Paula hian a taksa hmun hrang hrangah Isua avanga sawisakna tu hma reh thei lo bu a, nasa taka Isua hminga a tuar avangin a zirtirna hnaw zawnga thuvei vir te awm tawh lo se a duh tak meuh meuh a ni. Paula te ang hian Isua avanga tuarna taksa pawn lamah hmuh theihah kan nei ve kher lo ang, ser do khawpin tuman min dep ve lem lo ang. An vuanga te pawh Mizoramah te chuanin ih kan tuar mai mai lovang. Pathian khawngaihna zarah Kristian ram kan ni tlat a ni. Paula te ang hian taksa hmuh theihah Isua chhinchhiahna ka pu tih tur kha kan nei ve kher lovang. Amaherawhchu, thil fel lo leh min ti khaw lo thei laka inthiar fel lian hian Isua chhinchhiahna kan put hi a hun tawh em em a ni. Kei chuan Isua chhinchhiahna ka pu a, ka zu ngai tawh lo, ka in ngai tawh lo. Kan tih theih hi a hun tawh tak meuh meuh a ni. Isua zuitu nih ka nih avangin mei ka zu ta lo, ka hmuam ta lo, ka ei ta lo. Sex lamah pawh ka inhmang lo, ka inthiar fu thin. Ka la virgin. Isua chhinchhiahna putu ka nih avangin ka la virgin. A pawimawh em? Engte hmun dangah chuan kan sawi nasa, kan sawi zui pawh chak lo, mahse kan sawi zui lo. Thiante nena inkawmna, kan khawsakna apiangah heng thil tha lo hi hnawlin Isua zuitu chhinchhiahna kan nih kan lantir a hun. Heng thil ti ve tura min nawrtute pawh hnial pawp pawp thei tur khawpin kan rilru hi i ti sakhat ve tawh ang, i ti pau khauh ve tawh ang. Hebrai lehkha thunah kan hmu a, Min ti hnawk apiang leh sual keimahni bet tlat chu i dah ve ang. Tin, Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chuanin kan hmain tlansialna tur ramah hian chhel takin i tlan zel ang tih kan hmu a ni. Ringtute chu he khawvelah hian min ti hnawk apiang leh sual keimahni bet tlat thingthla a, Isua ena kal tur kan ni. Min ti hnawk thei thil te hi pawm hnawk reng turin min ti lo, kai hnawk reng turin min ti lo, pai reng turin min ti lo. Thing thla a, thlo thla a hmalam pan turin min fuih a ni. Chuvangin Kohhran hote hian kan taksa leh thlarau tana tangkai lo min tibuaitu heng zu leh hmuamtei thing thlain hmalam panin Rinna kawngah i kal zel ang u. Lalpan kan zan tan awm in sawm chak theuh rawh se.